le tuna kan ila kha overtone sound ni a chuan hi finger holes pani ne ya mi flute hian hi ka flute chin thar ni a Mizo than tu a chuan man lai chuan Mizo pi pu ten do re mi ba kan nei ngai lo ti kha kan soi thina dar bu than tu te lian do te una una ti te thang te kha kan hrianga Mizo music scale than tu re ma ka siam do nia atira chuan mi note pani hi do re mi na kal phota ni ma sira do re mi me ba ka atum thiam tan chuan octave khatai tam finger holes pani chau mang hian atum theini chu adang lam na ni a chuan tuna on octave pentatonic scale kan tum chinange kha on octave pentatonic scale ni a finger holes pani chau hian octave khat le octave khat ai tam potum theini tin overtone flute khovel ram danga namdang te jinga po motor ram thina folk musical instrument ro pit tak aron to a amaro chu engtinge namdang ten a scale an tuna khalam pangkha a scale an da dante khrelem lo kan isak lem lo khalam pangkha chu amaro chu Mizo ai ro chuan overtone flute kan mel thret lo khop maya thangtar khovela pe chuan motor rom lo ni amaro chu ke chuan Mizo pi pu te khan overtone flute an lo hmang to thina kangaya kalam pangka chu ka soi thum ni lo ke ma ngai dan nia khang te kha kan soi tel tu a ole khatizong kha tuna chuan ni le potchela pathian ram te chuan hun le ka musical instrument tharte le Mizo traditional music lamatui ta na thil poi mo tak te ron pho chole tu manga chung na chuan kain pathian ram te chuan kain pura don ne dam takin le